Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukin atana kan zir ho leh tur chu tunah chuan Isua nihna kan hre ta tih a ni dawn a ni. Entu atan khawvel a lo kal ka ni. Miring apiang chu tumah thima an awm loh nan Johana bung 12 chang 46. Enge hriat sual i neih? A nih loh pawhin vawiin lamah chuan i hmalam hun i inlei chinna, i sum leh hriselna ngaihtuahin i buai a ni thei. Eng thil pawhin buaina lo thlen che sela, Pathian chu i en chhuahpui mai a ngai a ni. Isua chuan hetiang hian a sawi a, Entu atana khawvela lo kal ka ni, miring apiang chu tumah thimah an awm loh nan, Johana bung 12 chang 46. I kiang vela thil thlengah khan chhanna nei vekin emaw, hrethiam vekin emaw i awm lo a ni thei a. Pathian chuan thim zingah nangmah maia i nun hmang turin a ti lo che. A berah chuan a nihna chungchang hriatna bikah phei chuan thima i awm a duh lo lehzual. Isua Krista chu Pathian nihna min hrilh hre turin he khawvelah hian a lo kal a ni. Leilunga nihna mumal nei lo nen chuan inlei chinna kan neihpui mumal thei ngai lo. Chuvang tak chuan Pathian chu mihring angin khawvelah a lo piang a, tichuan a nihna tak chu kan hre thei a ni. Chu chu engvangin nge a pawimawh? A chhan chu i hlauhna leh lungkham tam ber kha Pathian i hriat fuh loh vang a lo awm a ni. Mahse Pathian i hriat fuh hnu chuan i buaina a kiang sawt a, i rilru hahna a kiam sawt bawk ang. Pathian nihna chiah chu i hriat fiah loh chuan amah chu pumpelh dan i dap ang a, a hlauh pawh i hlau hial ang. I buaina te chu a kianga thlen lovin nangmah a chin fel i tum thin ang a. Amah i hriatchian loh chuan i hmangaihin i ring thei lovang. Mite chuan, Pathian ka mitthla dan chuan tiin an sawi thin a. Chumi awmzia chu Isua nihna chu i rin thu mai a innghat a ni. Mahse Pathian hriatna tak tak chu rin thu a ni tawh lo. Thutak kan mamawh zawk a ni. Isua chuan Johana bung 14 chang kuaah chuan hetiang hian a sawi a, Keimi hmu chuan Pa a hmu a ni, tiin. Krismas avang chuan Pathian nihna chu kan hre thei a ni. Pathian nihna dik tak pawh kan hriat phah. A chhan chu Isua khan khawvelan kan luh dan ang chein a lo lut a. Mihring a lo piangin Pathian nihna thenkhat mihring angin lo piang lo sela chuan kan hriat ngai miah loh tur a awm. Engtin nge Pathian chu hmangaihna, ngaihdamna leh chatuan mi a ni tih kan hriat thei ang? A chhan chu Isua'n min hrilh a ni. Chu chu a nun hman danah kan hmu thei bawk a ni. Thima i nun a ngai tawh lovang. Isua khan i nun zawng zawng enna, zalenna, fiahna leh lawmna neia i neih theih nan a lo piang a ni. Ngaithlatu duh tak vawiin ni hian Lal Isua Krista hnenah lo inhlan thar leh la, i nihna hlu tak tak te chu lo chhar chhuak ngei ang che. Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.